in ngai thlak tran ma in khongai takin like button khamin lo me sak ula kalom via wang chuan lo comment thin tur le in rem chan ang angamin lo share sak thin turin ka ngen chewa la subscribe lo te lo subscribe vek turin ka ngen a cheu Christian Van Ram Kong zo thu ziak tu John Banian letling tu pastor chuaw tera bungsom ni pangana chuti chuan an kal zela finglawa po khana zuya tin mun pakhat kong dangin a ron po na mun an vatlenga chu kong chon kal na tur kong ni zok om takin alanga chuti chuan a pahnih chuan ngil takin alang ve ve sia a eng zok chunge ni zo tur ti an retalawa chu wangin ngai twa in chuta chuan an ding ta reng maya tin chutian ngai twa lai chuan mi pakhat hang tak puan var tak sin hi an hena chuan alo kala engwanga chuta ding reng nge an ni awazota an ni chuan van ramakal tur an ni a khoi kong zok nge zo tur ti an shelawani ti an lo shila tin ani chuan min zui ro o keipo chuta chuan kakal do na sin atia tin an zuya an kalta a nakina chuan an kalna kong chu ko ya an kaltum na mun nen chuan a in person ta hle maya nima sila an la zui ta chewa nakina chuan an hriat lo hlanin len chunga a hruai lota an pahnih chuan an tang tatlat maya ati ngai na reng reng an hreta hau lova tin chumi lai tak chuan mi hang puan var sin chu atlata a tin an ni po chuan khoya nge an om ti an lo in hreta maya chuta chuan an om ta reng maya an chuak thei si lova a chang phei chuan an han trapri thina chuti chuan Christian a chuan a thian pa hna chuan tuna chuan kan thil ti dik lo ka hreta beram pu te khan fakder tu laka fim khur ro min tilom ni kha mi aveng te faktu chuan a ke tan le na zar reng mi fing te nan ti hi voina hian kan chunga lo thleng ta ni hi atia tin beisaya chuan kongchin ziak na po khamin pereng sia kan lo chhiar thei ngil ta ni hi tiboral tu kong laka po kan lo inveng thatabok hek lo chumi konga chuan Davida chu kan tluk lawani hi ani chuan mihring thil ti na zong I hmuya thu chua ka wangin minun rong konga kal lo turin ka invong thani atia chutiang chuan lungai takin len chunga chuan an oma atopa chuan mi eng tak wak na hrui hrual kengin an lama chuan lokalin an hmu a an om na mun chu wathlen chuan khoi atanga lokal nge an ni le enge chuta chuan an ti te aron zota an ni chuan van ramzong mi kan nia zai on tlanga kan kal dona mi hang puan var taksin hian min han zui ro u keipo chuta chuan ka kal do ne atia min hruai bo ta ni an tia ani chuan chu fak der tu wa ni chu tir ko der ani a eng tir ko wa in chan tir ani atia tin len chu pot thlera an ni chu chua tir ta a tin an hne na chuan mi zui ro u in kalna konga chuan ka hruai leng cheu atia chuti chuan fakder tuwa an zui san ta kong chu wathlen pui le ta a tin an hne na chuan nizana khoya nge in ria atia an ni chuan tlang nuama beram pu te hne na an tia beram pu te chuan kong chan chin an ziak sak lo cheu em ni atia an ni chuan ziak sake an tia penga in omlai chuan chu in chiar lom ni atia chiar lo an tia ani chuan enga tinge atia an ni chuan kan thei ngilani an tia ani chuan beram pu te chuan fakder tu laka fim khur turin an zil lo cheu em ni atilea zile nima sela hemi mi tong mang thiam tak hi ani chu ni ang ti ngai na reng reng kan shelawani an tia chuti chuan kamomanga chuan an ni chu muturin thuwa pe a an han mut chuan an kalna tur kong tha zir tir turin a shema tin chutia shem lai chuan an hna ka khonga ya piang chu ka zil havin ka thunun thin chu wangin thahnem ngai ula simra o atia tin chumia ti zo chuan berampu te thu soi chu fim khur taka ngai twa chunga kal turin a tir ta a chuti chuan a khongai na zong zong awang chuan lom thuan shila zoite in kong diklama chuan an kal ta a
tin reilaute nuwa chuan mi pakhatan ma ni tok tora zoite a local hlataka an han hmua tin Christiana chuan a thian hna chuan sota somi pakhat zai on tlang nu chonin min tok turin a local do ne atia beiseya chuan ka hmuasin I fim khur to ang fakder tu ani vele mayange atia chuti chuan a lo hnai tel tela an hnen chu lo thleng ta a ming chu pathian omring lovani a khoyakal tur nge an ni aron zota Christiana chuan zai on tlanga kan kal don atia pathian omring lova chu nui ta chiam maya engtizia anui ta chiam mai nge moini chule Christiana chuan atia in at zia le na chau mai twara hetia in kal ka mu hian kanuya zani atia Christiana chuan enga tinge mishing min lo lom lovini ringem ni atia pathian omring lova chuan lo lom te chui va soi du em hemi khovela hian chu tiang mun I manga I man ang reng reng chu om hleinem atia Christiana chuan nima sela khovel dang lo thleng tura chuan a omani atia pathian omring lova chuan kan rama kan inaka omlain tuna in hriat ang hi kei po in ka hre to a tin chumi ka hriat chu zong turin ka chhuaka chu khwa chu kum som ni zet hei ka zong ta ni a nima sela engma kala mu chuang lawani ka chhuat tir lai ang fan kani atia Christiana chuan keini pahni zongin chu tiang mun chu om ti kan hria a mu theiani po kan ring ani atia ani chuan keipo ka inaka omlai chuan ka ringa chuti ni su sela heng chen chen hi azong torin ka local du lawang nangni ai chuan ka kal thui jok si a chu wangin chu tiang mun chu om ngai ani chuan ka muto turani nima sela ka musi lawa chu wangin ka hole anga heng thil mu bei sei wanga ka thil kal san zong zong te chuan in ti lom na ka zong don ani atia tin Christiana chuan a thian bei sei a hna chuan hemi thu soi hi dikem atia bei sei a chuan film khur ro khai hemi hi fakder tu bokani e hetiang mi thu kan ngaya wanga kan chunga thil lo thleng te kha reng ro zai on tlang chu a om lo te lulang mo tlang nuam atang khan a khokong khar po kan hmu ni lom ni rin na in kan kalani bok lom ni kal ro ikal zelang chuti lo zong vuak na hrui keng khan min ron phak le ange nangma in min zirtir zok tura kha ka han zirtir te ang che ka fapa fin na thu ta hrai bo thin zirtir na thu ngai thlak chu ban ro ti ani kha chu wangin u naw pa a thu ngai thlak chu bangla tharau hum him na thu chu iring zo kang atia tin Christiana chuan u naw kan thurin hi ring hlela zot chepo kani lawa nangma fia na tur iril ro ti thaturin ka han zot mai che ni e he mi hi he khovel pathianin amita didelani ti ka hriani kalro thudik tak churing in ikal zelang thudika chuan do ta om ngai love atia beiseya chuan pathian ro puizia chu beisein kalom em eme atia chuti chuan chu mi chuan hoisana ani chuan ma ni nui chungina kalta bungsom ni parukna tin kamu manga chuan an kalta zela ram pakhat hian vatlenga chumi rama boruak chuan tun ma chumi rama kal ngai laute chu atimut chuak do hle maya chuta chuan beisaya chu amuta lo chuakin alo ngui chanta a chuti chuan Christian hna chuan kamuta chuak te e maya kameng pe tamol lo mai khai thangkhat chawin I han muri te ang atia ani chuan mulave a kan mut zongin thole tur kan om to lawang atia beiseya chuan inga mo unaw pa mi thokrim te tan chuan mut chu anuam e malom thangkhat chau talin han mu ila kan harle theizo kang chu atia tin Christiana chuan berampo pakhatin hetiang muna hian film khur turin min zil kha ise to lawem ni kha khamu hil lo turin film khur ro ati na sin ni chu wangin midang te angin imu hil su ang khai imengin I inti har ram ram zo kang atia chuti chuan beiseya chuan kati swalani take keima mayakal chuni ila muhilin thi na hlau om taka kalu mai don hile mi fingin pakhat ai chuan pahni chuan fing nge nge an ti hi ka theta nang hi mi khongai tu ilawni ithil ti lo man hi la mu ang atia tin Christiana chuan khaile mutchuak ti re nan thu kho changi soite ang atia soyang miang beiseya chuan atia
Christiana chuan engin emo kan han tanang le atia pathian rem ti in le nangin han tan ro khai beiseya chuan atia Christiana chuan ani le he hla hi ka han sari photange nangni tu na mut chuak te o he thu hi ngai thla in mut chwa na te ti re ro remna athlen si thin ti hi han sa a tin chumi zo a chuan beiseya hne na chuan thu ka zo tang che tu na ithil ti tur hian enge ingai tua masak ber atia ani chuan ka thlarau that na tur ka ngai tua thin dan iti emni atia Christiana chuan ni e chu ni kati atia beiseya chuan kan dor puya thil zor le thil oma te khan reife ka intilom thina chutiang chuan lo om tareng ni ila chuan ka boral let de rang ti tu na ka shetani atia chung chu eng thil nge ni Christiana chuan atia beiseya chuan khovel ro zong te le hausak na te ni a tin hel na te zu in te checham te dot soi te chol ni bo chhiat te thil bol hlo ti te le tharau ti boral na tur thil ti te reng hi kalom em thina nima sela to pa zong pathian lam thil te nang le du tak rin omanin soi le rin oma loilo dor puya arin na le athat na awanga an ti hlum tak te kha ka mu le kalo hriatin chutiang thil te chu thi na in ato pani ti le chung thil awang chuan pathian thin ur na chu oi lo fa te chunga athleng si thin ti kalo hretani atia Christiana chuan ani le iswal ti in hrengal mai em ni atia ani chuan hrengal mai te su e swal ti in hriat te chu ka du lawa swal man chu hrem hun ani ti ka hredu hek lo chutiang thu chu ka ril ro ina ngai twa do na piangin ati bo na mol ka zong thin ani atia Christiana chuan ani le chutia pathian tharau thiang hlimin I chunga hna a tho I lo dal na chan ber chu enge ni atia beiseya chuan hengwang hian ani atira chuan chung chu pathian hna tho ni ti ka hrelawani pathianin an swal hriat tirna mi swal sim na chu a tran ngai ti reng ka hrelawani tin thil swal ti chu kalangai na ema chung chu then dan reng ka hrelawani ka thian luite chet dan chu ka du ema chung chu a then dan reng ka hrelawani ka swal ka hriat tir lai chuan lau emin mang an thlak ka ti em maya chung chu ka ril ruwa hriat reng ka du lo bokani atwar po ka twar theilawani atia achang chuani boina chu itire thin mo Christiana chuan atia ani chuan re thine re zonga han re thina ma sia ma ayana sajok ma ina lo lut le bok thin atia Christiana chuan engin nge iswal chungai twa tir le thin che atia ani chuan thil tam taka om heng te hi anni pakhat na kholaya mi tha te ka to te in panni na pathian le khabuchiar ka hriat te le pathum na kalu alo nat te hian palina kaveng te andam lo ti ka hriat te in pangana mithidaran vuak ka hriat te le parukna ka thi tur thu ka ngai twa te hian pasari na mi an thi thut ti ka hriat te hian pariat na tin ro rel na aga kal thwai don ti ka ngai twa te hian ani ber thin atia tin Christiana chuan chutiangai om chang te chuan iswal chui kal san thei nga yem atia ani chuan theilo nima sela swal lam thu ka ngai twa chuan she om ka ti le zwal thin atia Christiana chuan ani le engtin ngei ti tak atia beiseya chuan thatram ka tum turani chuti lo chuan ka boral don ngei mai ti ka ngai twa ni atia Christiana chuan thatram chui tum ta em atia beiseya chuan tume kaswal changpo ni lovin ka thian pol thin zong te po ka kalsana sa kholam thil te ka ngai to a tong trai te pathian le khabu chhiar te swal wanga lung ngai te veng te hne na thudik soi te ka ching ta a thil dang tam tak po ka ti a chung chu soi se na ni love atia Christiana chuan ani le tha ini in reta em atia ani chuan reilo te tan chuan in re thine nima sela ka boina bok chu lo lut le a tha ka in riat na zong te chu aron ti chele ta vekani atia Christiana chuan engti ziange ni chutiai thatnu po a chutianga lani fo le atia ani chuan chutianga om tir tu chu tam taka omani
kan fel na zong te po silfen bol lo angani a ti te dan thil ti te wangin mi thiam changin a om lo ti te chung thil chu in ti nu in boy thanem lo kan ni e kan ti to reng ani kan ti ni tira u ti ang te hi an ni bera chu ta chin chu hetiang hian kalau in ngai to ta ni kan fel na zong te puan chia ang chawani a dan thil ti ami in thiama chan lova thei to pathil kan ti to po a boy thanem lo kan lani fo don si chuan dan ma ya van thu ngai to chu a thlak zuk ni a ti in ka ngai to ta ni tin mi indor ka ya tangka zupuk sela chumi nuwa chuan aba ala lovin athil leiman chu pezel ma sela abat lui chu angai nala om renga chu wangin dor kai chuan sarkar ne na ruain abatatla kim ma lo chuan lung ina khung theyang ti in ka ngai to le zel bokani atia Christiana chuan engtin nge chung nen chuani in te khin atia tin ani chuan ele hetiang hian ka swala wangin pathian laka chuan leina satak ka ba a chumi ka bat chu tu na ka in siam thattak na mai hian a rol zo lawanga chu wangin hetia ka in siam tha chung po hian ka ngai to fo don ani nima sila engtin nge manlaya ka bot siat na ti awanga shem lau thon om taka ka om chu ka in ti filim theyang atia Christiana chuan ite khin dan chu thale mai soizel ro khai atia tin be se ya chuan ka in siam that nu po hian min ti buai tu ala om fo maya chu chu hei hi ani ka thil ti that bera po ka han en chian cha chuan swalin ala pol ta fo maya chu wangin ka man lai swal ti chiar lo po in shem huna kal na khop thil swal chu ni khata po ka ti fo chinin ka in shani atia ani le engtin ngei ti ta Christiana chuan atia beise ya chuan rin om hne na ka soi ma chuan ati ngai na reng ka shelawa ani nen khan kanin mel hriat hle a chuti chuan ka shil ta a ani chuan ama fel na ni lo khovela mi zong fel na po ni lo mi pakhat swal ngai hau lo chu mi fel na chu ka nei ngot lo chuan chan him ka ni thei lawang ti min shil ta ni atia Christiana chuan ani le soi chu dikini ringem atia ani chuan keima ngai dana ka insiam thata e ka ti la ya min shil chuni sela mi a ka ruwa tanga nima sela ka swal zia te ka shia a ka thil ti thaber te po swali na pol zel ti ka shia ta wangin oi lau thei po ni in ka in shelawani atia tin Christiana chuan chu tiang mi swal ngai hau lo chu a om tia shil che chuan mi chu tiang chu an om thei ringem atia a han soi tir chuan makka ti hle maya nima sela kanin pol chian nu a thu tam deuh ka han soi nu chuan ka shefia ta hle maya ni beiseya chuan atia Christiana chuan engmi nge ani le engtin nge ama awangin thiami chandon ti zotem atia beiseya chuan zote lal I swa pathian dinglama thu chu ni ti min shila mishinga lo chanlaya athil ti le crossa twarna te chu ringin thiam changini om turani min ti a tin kein engtin nge chumi thatna awang chuan midangin pathian laka thiaman chan theyang ti ka zota tin ani chuan ama chu pathian ani a ama tan ni lovin keima ni ta na thia athil ti zong te po chu keima ni tan vekani a ama karin chuan a thatna zong te chu ka nei vekang ti min shilani atia ani le engtin nge iti le ta Christiana chuan atia tin beiseya chuan ami chandam du karin lawa wangin karing du lo atia Christiana chuan rin oma chuan engtin nge ti tak atia beiseya chuan anne na kala zot fia turin min tira nima sela ke in chu za thla ka khangaya tin ani chuan za thlak love anne na kal tura som kan ni alom atia ti chuan ti lo topa ka kal theina turin iswa chanchin aziak na le khabu chumin pe a chu le khabua thu ziak zong te chu leile van ai na nget zok ti min shila tin ahnen ka wathlen huna ti dan tur te ka zota tin ani chuan thingthi in ril ru zong in thu noi rol takin pathian hne na chuan ama in rian tir na idil tur ani min ti a
tin kein eng tin nge hne na chuan ka tong tra yang ka ti a ani chuan kalla ani chu za ngai na thut pha thu ini mu ang chuta chuan a hne na kala piang ngai dam turin kumkhwa in a thu reng thin ani atia vakal ma ila engma soitur ka shelawang ka ti a tin ani chuan o pathian ke mi swal chunga hian za ngai la Isua Krista hriat na le rin na min pe ang che ama that na chu ka nei lawa ka rin lau chuan ka boral ngei don ti ka hre si a lalpa nang za ngai thei tak pathian ni ti ka hria a tin ifapa Isua Krista chu khovel chandam tu ta ni ruata tin nangin ani chu mi swal ke ang hne na po hian pe ki du ti po ka hria a chu wangin olalpa min ngai thala ka tharau chandam turin I khongai na chu ka chunga lan ti rang che ifapa Isua Krista awangin amen ti ang che min ti ani atia tin Christiana chuan atir ang che chuan I tita em atia ani chuan ti e voi tam tak ka ti atia Christiana chuan ani le pa chuan a fapa chu hriat tir che em atia beiseya chuan hriat tir mai lo voi ruk lai ka ti hnuwa po min la hriat tir lawani atia Christiana chuan ani le eng tin ngei ti tak ati le a beiseya chuan ati ngai na reng reng ka hre lo mai atia Christiana chuan tong trai chu ban san mai ril ruk lo mo atia ril ruke voi tam tak ban san mai ka tu mani beiseya chuan atia Christiana chuan ani lo le enge ni e ban san tak lo na chu atia tin beiseya chuan Krista fel na ngot lo chuan khovel zong zong po in min chandam thei lawang ti ka ringa chu wangin tong trai hi ka ban mai chuan ka thi mai anga thi mai lo chu engma ma bak nei donin ka in shelawa ti chuan ka ril ru te te in ka nga fan fan chuan reimin rial em lawang chu ti ka ringa chu ti chuan pa in a fapa min mu tir ma lo chu ka tong trai rengani atia tin Christiana chuan eng tin nge mu tir che atia beiseya chuan kamit tak tak chuan ama chu ka mulawa ka hriat na mitin ka mu ni hetiang hian ani ka mu ni nikhat chu ka lungai em maya kadam chunga ka lungai na a chuan chu chu alana saberin ka ring chumi ka lungai na chu ka swal na sat zia le bol hlo zia ka hriat chwa wangani engma dang ka ngai tua thei lovin chatwana ka tharau shem huna a om tur mol chu ka ngai tua ring maya tin chutianga ka ngai tua lai tak chuan lalpa I swan wana tang hian min zuk en thareng hian ka mu a tin ani chuan lalpa I swaring la ti chuan chandamini omang miti in ka hria a chuti chuan kein lalpa mi swal tak kani e katia ani chuan ka khongai na ita na to ke a hantia tin kein lalpa rin chu enge ni katia tin chuti lai tak chuan tu po ka hne na local chu aril tram lawanga tu po mi ring chu engtika ma atui hal lawang ti hi kalau hre chuak ta a ti chuan rin le a hne na kal ti chu thu mun ani a tu po aril ruwa Krista Isua chandam na zong chuan Krista chu aring tak tak ani ti kalau hre ta ni tin kamit tuya tlata zoi zoi maya a hne na chuan lalpa miswal kei ang hi min lo min chandam du ang mo katia tin ani chuan tu po ka hne na local chu ka not chuak top lawang atia tin kei chuan lalpa I hne na local po ni ila nangma karin na che hi eng tin nge ka ti thatang ti in ka zota tin ani chuan Krista Isua chu miswal ti chandam turin khovela alokala ama chu aringa piang te tan felna an mu theina turin dan tibang tu ani si a kan swala wangin a thi a thiam kan chan theina turin a thole a min mangaya kan swal chu ama thi sen nge in misil faya ani chu mi hring le pathian in kara palayani kumkhwa in min tong trai sak thin ti thu hian min changa tin chung zong zong chu ka ngai tua khomin ama a chuan fel na le a thi sena chuan ka swal phai na ka zong tur ani ti le apa thu oya thil ati le she oma tuar te zong zong chu ama ta na ni lova a chandam na lom tua piang te ta na ni zok ti ka lo sia a kalom ta em ema
tin karil ru chu lo mina khata kamit tuite tla a karil ru chuan mi te kalo mangaya I swa dan te chu ka du te em mai ani atia tin Christiana chuan chu zet chu iril ruwa Iswa Krista in larna tak takani chu iril ru chu engtin nge lo om tak min han shil te khai atia chuti chuan beisaya chuan khovel le fel na zong te hi shem tur ni vekin kalau sheta ni pa pathian chu mi fel tak ma ni sela mi swal a hne na local te chu thiama chantir du ti te kalau sheta a tin tun malama ko om dan te chu ka za pui ta em maya ka at zia te chu kalau she chuak ta a tun malam chuan Krista moi zia reng ka ril ruwa ala lot ngai lawa tuna chuan chu min mu fia tir tu ni tin nun thiang lima nun min chak tira tuna hian ka taksa a hian thi sen engza ta tampo neila chung zong chu kalalpa Iswa tan chuan ka seng vek peyang atia bungsom ni pasari na chuti chuan kamu manga chuan beisaya chuan hnung lama han le hoya finglawa an kal san ta kha an hnunga chuan lokalina hmua tin Christian hne na chuan ente sotami so va hnung ta ve atia tin Christian chuan ani takso keipo ka hmuasin kalza du lo ve yani kha atia beisaya chuan minzui ve ta chu ni sela atan engma poya omin ka ring lo atia Christiana chuan poilo ve nima sela angai dan chu dang riau pekin ka ring atia keipo ka ring ani nima selai lo ngak te rengang miang beisaya chuan atia an lo ngak ta a tin Christiana chuan a hne na local ta chele enga tinge hnung lama itoi le atia finglawa chuan thian nei a in ma nia kal hi ka du zok da yani kami pol du zong an ni lo lek phei chuan atia tin Christiana chuan zoite in beisaya hne na chuan min pola du lo ka ti reng kha ma se iti ti puite rengang atia ti chuan finglawa lam chu hoya local te khai pathian ne nin rem zelem atia finglawa chuan kakalpa akaril ruwa thil lo lut ka ti apiang atluan zela wangin a thani miang ka ti mai atia Christiana chuan engthil tenge iti atluang zel chumin han shil te khai atia finglawa chuan karil ru in min shilani atia tin Christiana chuan tupo ma ni ril ru ring chu mi a ani thu fingin atia ni atia chu miril ru swal thua soi zuk nia karil ru chu swal ve heklo pathian le van ka ngai twa thin ani finglawa chuan atia chu tiang ti chu ram huai te le mi swal te po inan ngai twa thin alom Christiana chuan atia nima sela ke chuan ka ngai twa ka du bok thin ani finglawa chuan atia tin Christiana chuan chutakal du lo mi tam tak te po in chu tiang chuan an ti bok thin ani mi that sia te chuan du chu an du a nima sela engma an nei ngai lo atia nima sela ke chuan ka ngai to a chumi chu ka hmu theinan thil dang zong ka kalsan ani finglawa chuan atia Christiana chuan chu ka oi lo thil zong kalsan chu thil har sa takani mitam takin kan rin a in har sa zo kani engtin nge pathian le wani hmu na turin thil eng chemical san engtin nge chu ishiat atia finglawa chuan vanram beisei turin min ti thlamuang thin atia Christiana chuan chu bum na ni theye mi ring ril ru chu thlamuan chan omlo po in a thlamuang theyani atia finglawa chuan karil ru le kanun na chu in thurwala chu wangin ka beisei na chu muan om takani atia iril ru le inun na chu in thurwal ti tu in nge shil che Christiana chuan atia finglawa chuan karil ru in min shilani atia Christiana chuan mirin hlel ommi kani nge ni lo ka thian hi zot ro iril ru in chu tiang in a hriat tir chemo pathian thu chau lo chu hriat pui tu dang chu hemi konga hian engma ni lo ve atia tin finglawa chuan ani le thil thatak ngai to hi ril ru tha ani lovem ni pathian thu pek anga ti zel chu nun dan thatak ani bok lom ni atia Christiana chuan thil tha ngai to chu ril ru tha zong ani te meu mai tin pathian thu pek ang ti zel po chu nun tha ani ma se ati le atumatum mai chu ala dang da yani atia ani le nangin ril ru tha iti le pathian thu pek anga om iti chu enge ni finglawa chuan atia
Christiana chuan ril ru tha chu a hrang a omani ma ni in choi moi te pathian choi moi te Krista choi moi te thil dang te po atia fing lova chuan engtin nge ni ma ni in choi moi chu ril ru tha ani na atia Christiana chuan pathian thu ne na in rem zela om hi ani atia englai hian nge ka ril ru le pathian thu a in rem ni ang fing lova chuan atia Christiana chuan pathian thu le kan om dana in kal lova a in du lai hian ani ka han ril fia don te ang pathian thu chuan mi hring chung chang thu hetiang in a soi tu ma felan om lova tu ma thil tha ti pon om hek lo atia tin mi hring ril rungai to na zong zong chu swal li rani fo ati bokani tin mi hring ril rungai to na chu anau pan lai atangin swal li rani ati boka chuti chuan kan ril ru in chutiang chu ani ngei take kan ti chuan pathian thu ne na in du awangin kan ril ru chu thani atia fing lova chuan ka ril ru chu chutiang a thalawani chu ka oi thei top lo mai atia Christiana chuan chu wang tak chuan ril ru tha inei ngai lawani chu ka han soi zelange kan thu soi le kan ril ru chu a in kal lova kan om dan nen po a in kal lova a in rem chia chuan a tha ve ve ani chu pathian thu ne na in me ani atia fing lova chuan I thu soi chu om zia han soi fia te khai atia Christiana chuan pathian thu chuan hetiang in a soya lom mi hring te chu an kong a koya kong tha chu an kal sana a tha chu an shelo atia chuti chuan mi in chu tiang tak nia in hriata in ngai tlom taka om chuan a ril ru chu ril ru thani a ril ru le pathian thu chu ai in du awangin atia ani le pathian chungchang thu a ril ru tha chu enge ni fing lova chuan atia Christiana chuan keima ni ril ru ka soi ang bok khan pathian le khabui na soi ang le pathian kan ngai to dana in rem hian ani chu le khabuin min zir tir anga ama chu kan ngai to hi ni chumi chu to na ka soi tam thei lawani pathian chuan keima ni kanin hriat ang ai hian min hri zawk ti le kan swal na kan hmu thei lo te a hmu thei ti kan ngai to a kan ril ro te le kan ngai to na thuk ber te a hrevek ti le kan fel na zong te ani ngai chuan thil te tak te ani a chu wangin amit mua chuan kan thil ti that ber te po engma lo mai ani ti kan rin hian kan ril ro chu tha a kan ngai to chu dik bok ani atia tin fing lova chuan pathian chuan kan ai na hrizok ti ring lo khop ema a min ruat ani mo ka thil ti thata wanga pathian la ka thiam chan tu ma min nga yem ni atia Christiana chuan atoi zongin han soi mai la ka ngai dan chuan thiam chan na turin I swarin ngei tur ni in ka ngai Krista chu itana ma mo ti po hre chuang lavini ring mai ani mo I swal na le I chak lo zia poi hre si lova I ngai dan I thil ti dana chuan pathian ma thiam chan tir tur che in Krista fel na chu itana ma mo zia po hre vakini lang si lova engti zia a Krista ka ring ti mai nge ini atia tin fing lova chuan chung te chu ka ring vek zuk nia atia engtin ngei rin Christiana chuan atia fing lova chuan miswal te tan Krista thi ti ka ringa adan ka zom awangin an chela ka ta chu pathian ma a chuan chhuah thei ka in ring ani Krista chuan ama felna wangin ka thil ti te chu apa mitlung turin min siam sakanga ti chuan thiam ka changang atia tin Christiana chuan irin dan thui soi chu ka han changa nge pakhat na ngai ruat mai ni ringani chutiang rin na reng chu pathian le khabua a om hau lo mai patni na thiam chan na turin Krista fel na chu nangma fel na a ibela wangin irin dan chu dik lawani pathum na irin na in Krista chu nangma thiam chan tir tuwa ibel lawa ithil ti chu ibel zoka ithil ti in thiam in chan tiri tuma wangin irin dan chu dik lawani palina chuti chuan churin na chu in bum na mai ani a chungte chu ring ma la pathian ro rel na nia chuan athin ur na chu ichunga la om rengang thiam chan na tura rin na dik chuan dan rin ngot chu boral na ani ti a hriat tira in hum him turin Krista fel na a tir thina tin Krista fel na in a lo khu nu in tharau chu pathian ma a bol lo lovina thlena chuti chuan thiam lo na ata thiam changina tir thin ani atia
tin fing lova chuan kan thil ti tel ve lova Krista thil ti ngot rin turi ti ani mo kan om dan chu eng ang po ni sela Krista felna awanga thiam chang tur kan ni chuan du atal ma yawa ol omin eng tika tak nge karinang le atia Christiana chuan I ming fing lawani ang bokin nangma poi fing lawani hi I thu chan dan mang re nga hian I fing lau tia langani thiam chan na tura fel na chu I shelawa pathian thin urna laka I him na turin rin na awanga chandam na I she hek lau Krista fel na awanga chandam ni turin na po I she hek lau kan ril ro pathian hne na hlana a ming rina ama mangaya a thu le a hla zoma ami te mangai tura sin ni ataka ingai mai ang hi ani hleinem atia beisaya chuan Christiana hne na vanram atanga Krista sha tirna adong to ngai re ngemo hanzo te reng te alautia finglawa chuan in larna thungai sang mi takini o mekati in thu soidan manga hian mi ati dan chawa ani ka ngai che uni atia beisaya chuan Krista chu mishing te sha theilo vina in thopa pathian ina puan na te chau lo chuan tu ma inan she theilo ani atia tin fing lova chuan chu chui rin dan ani a ka rin dan chu tiang ani velo nangni ngai to ang dim dem hian ngai to avelo ma ila ka rin dan chuan in rin dan chu atluk ve bokin ka ring ani atia Christiana chuan ka han soi ve te ang hemi thu hi ngai nep mai tur ani lo ka thian pa ina soi ang kha ni a pa ina sha tir chau lo chuan tu ma in Iswa Krista chu an she theilo ani rin na a Krista pom dan po an she theilo chumi rin na tho dan chu nang po hian I shelo top ti alang ani har langin I re thei zia hi sha in Iswa hne na chuan tlan ro chuti chuan a fel na wangin boral na ta chan chwa ini omang atia tin fing lawa chuan in kal chak e mai ka kal ral pui pe lawa cheu kal masa ula ke chu hnunga zoin kalau kalange atia anni chuan thu thatak tak kan hril che po in ila du lo cheu mo shero zil na thai pom lo chuan ila boral nge yang kan hril lo kang che antia tin Christiana chuan a thian hne na chuan local ro khai ka thian be sei kan pani ini kal dun le mayang atia chuti chuan Christiana te thian dun chu an kal ta zela fing lova chu an hnunga zoite ina kal ve ta a bung som ni pariat na tin kamu manga chuan thui lote an kal hnu chuan Christiana chuan a thian hne na chuan khami kha ka va khongai em ve o atopa zong she om takin ala om nge yang mole atia beisaya chuan khatiang mi kha kan khwa a pon tam mai a chunga omte a veng pum poya omte pon tamani keini khwa a ma chu tiang chuan an tamani a khami pian narama kha chuan engza tak omang mo atia Christiana chuan pathian le khabua chuan an mitte ti delanga chu ti lo chuan an mu ang ti a omani ani le nang khatiang mi kha eng angin nge ingai swal in shiat na te nein an om dan te chu hlau om takani ti ngai twa na chang shia ini ringem atia beisaya chuan nangman chu chang le ngal mai ro khai I upat zo khi atia tin Christiana chuan kei chu chang chuan an she ve bok thinin ka ringani nima silan at e mawangin chu an that na tur ani ti na chang an shelawa chu wangin ati re na tur na satakin an zonga an ma ni ril ro om dan pa ngai ang bokin anin fakle chiam mai thin ani atia tin beisaya chuan launa hian mi a siam tha in vanram zong mi ni turin an ril ro a siam tha thin ti soi chu ka oi zong takani atia Christiana chuan chu dik po dik rengani pathian le khabu po in Jehovah tri chu fin na bulani ati rengani atia beisaya chuan ani le launa dik chu engtin nge Israel fiang atia Christiana chuan launa dik chu kong thumin a shil fia theiani pakhat na swal in shiat na awangin alo om thei pani na chandam na mutorin Krista avon nge tir pathum na pathian le athote adan te za tira tin chungai tha te pathian za lo le tharau thiang lim ti lung ni lo te hlau tir thin atia
tin be se ya chuan I soi chu ka oi ngot mai mutluk na mun kha kan pel do nem atia Christiana chuan inga mo kan thu ko chang soi hi ining ta elo atia ani chuan ning love kan na chin hi hriat ka du mai ania atia Christiana chuan tuna chuan mel ni po kaltur kan nei to longe kan thu ko chang khai han soi zom le te ang mi a chuan chu tiang swal in hriat na chu lau na chang le an ta na that na ani po a hre thin lova chu wangin ati bo na mol an zong thin ani atia engtin nge ti bo na chun zon be se chuan atia Christiana chuan chu tiang lau na chu pathian ti ngei ma ni sela ram hwai ti ni in an ringa chu wangin an rin na ti chetur ni zok ma om tak hian ati bo nan zong thin ani rin tak tak na pon nei lova an rin na ti chetua an ruata chu wangin a enga ma in an pa wan ti khau mai thin ani chu tiang hlau na chuan an ma ni ngaya anin ti thiang hlim na chu ti bo do ni nan sia a chu wangin na sa takin ati bo nan zong thin ani atia be se ya chuan chu ke po in ka sia ni mana ke po chu tiang tak chuan ko om to ni atia Christiana chuan finglova chungchang soi chu bang to ila kan ta na so tor thudangi soite to ang atia be se ya chuan ani take nang bokin tran le ngal ro o atia Christiana chuan ole kum som la yani ta a mi pakhat I om na a om der de pa sa kho thua milar tak khai sia em atia be se ya chuan rete lu le le rin oma khwa tanga mel ni la ya khongai lo na khwa a chuan a oma nulam hoya then om takani atia Christiana chuan ni anin then om rialani voi khat chu kha mi kha na sa takina hara aswal te le swal man te chu enge ani ti te alo sia ni in karing atia be se ya chuan ke po chu tiang chu ni in karing ka in chu in atang chuan mel thum po tling manglova mi tui la chungin ka hne na lo kal fo thina sin ama chu ka khongai tak tak maya achunga chuan ka be sei po bo lova nima sela mitin lalpa ti na zong chu engma an ni lo ti hi a hriat thei mai ani atia Christiana chuan voi khat chu hetianga tu na kan omanga vanram zong mia kal hi tum dewa chu min hrila nima sela ma ni in chanda mane nanin mel hriata ke chu hriat reng mi hrele du talo top mai ani kan ta na tangkai hle takange nangin soiro khai atia chuti chuan be se ya chuan ke yangai vedan chuan chutiang hnung tol na chu achan pali omin ka hriani pakhat na mi chu tiang mi chuan chia le thahriat na te lo har ma sela an ril ro chu danglam chuang lawani chu wangin swalan in hriat na chu lo re a chu chuan an sa khongai sak na chu ti re a chu ti chuan an om dan pa ngai chuan an om le mai thin ani ui a englo e na nge ya aluak chuak le vek chu adu lawa wang aluak chuak ani lawa apum puyanom lawa wang chawani zok apum puite lo nom nu chuan aluak nu po luak nu ti chuang lovin aliak fai le vek mai thin chutiang bokin mi chutiang chuan shem hunan hlawa wang chawin van ramakal chuan chaka an shem hun hlau na chu lo re hun chuan an van chak na le chandaman du na chu lo re le mai thin ani chuti chuan an hlau na le an swal in hriat na chu lo re nu chuan an lom na le an van chak na chu lo re a an om dan hlui bokin an om le thin ani pahni na tin ma ni thua om thei lo hian hlau bok thin ani chu mihring te an hlau thu ani ka ti ni mihring hlau na chuan thlem na a min hruai lut thin rem hun hlau nan nei chung chuan van raman chak na chu langma sela an hlau na chu lo re le deuh nu chuan thudang an lo ngai to le mai thin ani thil zong cha na kal bo tura fin chu tha ni thil loi lo mai in ti buai chu tha lo ve an tia khovel thila bokan lut le thin ani pathum na sa khongai sak vak hi za thla ka an ngai bok thin ani an chapowa anin ngai hlua an mit mua chuan sa kho thu chutlom tak le musit om taka an ruata chu wang chuan an rem hun hlau na le thin ur lo thleng tur an hlau na chu lo re hunin an om dan hlui ang bokin an om le thin ani palina swal that lo zia le hlau om zia thu hi an thungai tua du lo zong takani
an chunga hre om na lo thleng tur chu hriat lawk an duh lova hre lawk duh sela chuan an hriat lawk na chuan mi fel te kalkonga a kal tir thei pawh ni ma na nima sela ka soi to ang khan lau na le swal that lau zia ngai to hian duh lova har tak le pathian thin ur hlavin ombok thin ma sela chung chu bo nu chuan an ril ruan ti khawa an ril ruti khau le zwal na molan zong thin atia tin Christian chuan i hre hle mai a mai ro chu bulpui ber chu an ril ru le an du zong ti dang lama tul ber mai ani chu wangin mi ruk ru ro rel tu ma adinga khura sim du om takalang o hlum na hruya hlawa wang chawa khur ang chau ni zok angan ni du dua om thei thu han pe sela ruk ruala ni fawang aril ruai ro chu lo dang lam ni sela ama po dang lamang atia beise chuan khaile an hnung tol chan ka hril ta chia nangin an hnung tol dan min hril ve te khaile atia tin Christian chuan ole ka han soyange pakhat na pathian an ngai to na te thi na te ro rel na lo thleng tur ngai to na ten ban san da ya pahni na zoi zoi nan dong da fian riala tong trai na te in sum te in ven te swala wanga lung ngai te an bana anin thla thlam da yani pathum na Christian tak tak te polan do lo palina chumi hnuwa chuan pathian thu chhiar te ngai thlak te pathian lam thila thil ti ho reng reng lam hi an du thin lo pangana tin an sa khodan an kalsan theina turin chuan lamatan mi tha te swal na an zong thin paruk na mi swal tin reng polan lo du tran le thin pasari na mi swal te an hne na aru ka thu kho chang soi ten chinga mi tha te swalan mu lek te hian an lom em thin pariat na chung hnuwa chuan alangin swalan lo ti tran le lek lek thin pakwana tin an lo khau deuh dewa an that lo zia chu an tilang ta thin ani chuti chuan buaina a bok an lo lut le a pathian khongai na ina khap ngot lo chuan chatuan boral na a chuan an om nge yang atia bungsom ni pakwana tin kamu manga chuan Christian le beise ya chuan muthluk na chuan pelta in ka hmu a ram nuam tak chol na raman ti chun wathlenga chumi rama chuan boruak chu lo thiang ta em maya chumi ram chu kong chuan atan tlang ria a chuti chuan reilo te chumi hmuna chuan an chola an han in ti thoveng ri a chuta chuan savasham moi tak tak ten ria a pangpar moi tak tak ten muboka churama chuan a chhuna zanin nia eng renga chumi ram chu thi na hlim kor pia lam da yani a milian beidonga po ina thleng phalo a in rin hlel na in po kha chu ta tang chuan lan po lang phalo chu ta tang chuan an kal na tur khwa po alo lang theita a chumi khwa mi then khat te pon tok tanwal hloma chumi lai chu van ram ri velani to wangin pathian van tir ko te po chu ta chuan an leng fo thin ani chumi mun chu mo le mo nei tu anin lom na mun ani a mo nei tu in mo alom angin an pathian chuan an ma ni alom ani chuta chuan eile in tur po an du to lo chuta chuan an thil zon ber chuan mutani tin khwa atang chuan oring takin zai on fanu hne na chuan ngai te I chandam na lo thleng ta alom man poron kenge tiro u ti in aw on sia a tin chumi ramami te chuan an han awa mithiang hlim lalpa chan him te chuan muchhuak ta an ti a tin chumi hmunan kal lai chuan ama ai khan an lo lom ta em maya khwa chuan lo hnai ta deuh dewa fia takin an lo mu thei ta a chumi khwa chu lunglu le toi kep lunga siamani a chu kot lai te chu rang ka chakalwan vekani a chung te chu ni in a chun eng sut maya chuti chuan Christian chu a thlen chak lutuk chu chaw ta deuh hiala beise ya po chu tiang bok chuan a oma chu wang chuan an han muri hleka kan mi du taka in mu chuan ama nga ya lung leng in an chaw der mai han tiang che uti in mi te an cha a chuti chuan khwa chuan lo hnai ta deuh dewa huan moi tak grep mun te le thing mun moi tak takan wathlenga chumi mun an wathlen chuan huan veng tu chu konga chuan a lo dinga tin a hne na chuan heng grep huan hi tu ta nge ni le an tia huan veng tu chuan lalpa ta ni a ama lom na tur le van ram zong mi te ti lom na tur a siamani atia
tin huan veng tu chuan a hruai luta chunga thei tui tak tak te chu in ti har na turina ei tira tin lalpa len thin na tele a chol na mun te en tira chuta chuan an chola an muta a tin kamu manga chuan chuta an mut muna an thu soi chu kong tluana an thu soi zong zong ai po in tam zokin ka ring ani kei chuan makkati em maya chutia makkati em awang chuan huan veng tu chuan inga nge makiti em le hemi huan theira ei chu hei hi adan reng ani atui em awangin an mut hil po in la tong tir cheu thin ani atia tin an lo har chuan khwa akal tur chuan an chuak le ta a nima sela ka soi to ang khan chu khopui chu rang ka chaka luan vek ani a chu chuni ina chuna a eng em maya chu wang chuan an en thangam lova nima sela a en theina turin thil pakhata omle hlawani chuti chuan an kal zela mi pahni an puan rang ka chak anga tle an mel ni anga eng an va mu a chumi te chuan khoi atanga local nge an ni an lo zota tin an ni chuan an shila tin chumi te chuan an local na konga chuan khoya nge an ria a lo om le thil har sa eng tinge an to an zot li a tin an ni chuan an shil le a tin mi te chuan thil har sa pahni chau to turin ba kani chumi hnuwa chuan khwa chu in thleng to ang an ti a chuti chuan Christian le thian chuan chumi te chu an hne na kal ve zela tan an soma tin an ni po chuan an rem ti a nima selan hne na nangma ni rin na nge in chang tur ani e an ti a chuti chuan kong khar lan theina mun thlengin kal za ta in ka mu a bung som thum na tin chumi kong khar ne nan in kara chuan lui pakhat omin ka mu a chumi lui kan na tur chuan lei reng a om hau lo maya chuti chuan Christian le be seya chuan chumi luian han mu chuan an mang ang ta hle maya nima selan mikal pui te chuan in kal ngei turani chuti lo chuan kong khar chu in thleng thei lawang an ti a chuti chuan kong danga omle om lawan zota an ni chuan ome nima sela chumi konga chuan enokale elija chau lo chu khovel om tan tira ta tu ma kalan phal lawani totorot nung berari khuna chau lo chuan tu ma kalan phal lawang an ti a chuti chuan an ni thian dun chun beidong ta hle maya Christian lek phei chu beidong le zwala an hoya nima sela lui pumpel na reng chun mu thei lawa tin mi te hne na chuan chu tui chu athuk vek le vek lawan zota an ni chuan athuk vek lo ve an ti a nima selan ni po chuan engtin man pui thei chuang lawa an ni vek chuan lalpa in rin zia zir zelin athukin a po nang an ti a chuti chuan tui chun dai ta a an han dai chuan Christian chu pil tan tamaya a thian be sei hne na chuan hei kapilani tamai tui phone te po in min vur ta hlop mai atia tin be sei chuan unaw pa thlaphang su khai hei le ka han rapa engma tilo a thale mai atia tin Christian chuan thi na lungai na chuan min hwal vel ta khoi zu le nu te tui luan na ram chu ka thleng zo ve don talawani hi le o atia chu vele chuan Christian chu thim na satak le lo om na satakin a ron bom ta a ma reng chu mu thei ta hau lo maya ti chuan a ril ro te chu lo buai ta rum maya kong lakan kallaya thil lom om tak le nuam tak an mu te po a hre hlei thei ta lawa chumi luya chuan thi maya chumi kong khar chu mulawa om mai a hlau ta hlia ti hi a thu soidan manga te chuan alanga manlaya thil ti swalte van ramazon mali azon no te po a thil ti swal zong te wangin aril ruwa chuan boina na satakaneya chumi awang chuan thil hlau om pui phung le ram hwai in lar mu te chu aril ru in a hre chhuak le a boi hle ani ti akyang lo om te chuan an sha a chuti chuan be sei chuan a u naw pa chu pom kang ta a chu har sa ti hle maya achang phei chuan an han pil le dai thina an thi thel mai thilo deuh chawin an lo chuak le thina be sei chuan u naw pa kong khar chu ka mu a min lo lom tur ding te po ka mu e atia nima sila Christian chuan nangma ani an nga ang cheni nang zong ka hria tir che ata be sei na nget tak nei ni om fawani atia
beiseya chuan nang poi om fawalom atia tin ani chuan o unaw pa ka that chuan mi pui turin alo kal to da yang asin ka swala wangin heta hian min om tira min kal san ta ni hi atia tin beiseya chuan unaw pa midangte an buai angin an buai ve heklo ti tho kha I thei ngil ta der mai ani hi heng buai na le mang an nei to te hi pathiani na kal san ta che ti na ni hleinem buai nei to te chu pathiani ring tak me vin ilungai le buai na te ama hne na thlen na chang I shedon nge don lo fia na tur ani zo kalom atia chuti chuan kamu manga chuan Christian chu lo lom ta deuh hleka tin beisaya chuan hne na thlamuang takin omro khai Iswa Christian ati thiang hlim to ache atia chu vele chuan Christian chuan ring takin o ama chu ka hmule ta tuite in dai kai lai po in ke in hne na ka omanga luite in dai kai lai po in achim pil lawang cheu atia tin an pahnih chuan an pawan ti khawa chumi hnu chuan an mel ma chu vau ka man thlen ma lo chu lung ang mai na ngoi ta reng maya chuti chuan Christian chuan lei chu rap phata a chuta chin chu lui po chu pon ta zela tin lui chuan kai ta a tin luirala chuan van tir ko pahni an ma ni lo nga kan va mu a chumi te chuan luiata an lo chuak chu chi bayan lo buka tharau rong bol tu te kan ni a chandam na ro lwa tur te rong bol tur atir chua kan ni an lo ti a chuti chuan kong khar lampan chuan an kal ta zela tin chu khopui chu tlang sang tak chi pa omani a nima selami pahni te chuan an bana an kaya wangin har salo takin an lon theya an khovel puan te chu luya khan an hnut chhia veka tu yan dai tir lai kha chuan an la sin zela an han dai kai kha ni ro chu an lo sin talawani chuti chuan chumi khopui omna chu chhum chim phak lo khopa sang nima sela sam tak le rang takin an lon chowa tlang theng tho tak maya chuan an chho zela an kalpa chuan chutia luya ta him taka an chuak theile an ma ni veng tura thian thata kan lo nei le tak nga lawang chuan thlamuang tak le hlim takin an ti sia maya pathian van dir ko te ne nan thu soi chu chumi khoro pui zia thu chu ni an ni chuan aro pui zia chu soi hlei theiani love hei hi zai on tlang van Jerusalem chu ni a van tir ko chiar zen lo le mi thiang hlim te om na ni tuna hian pathian paradisa chuan in khaldon ani a chuta chuan nun na thing chu in mu anga ara te chu in eyang tin chumi hmunin thlen hun chuan puanwaran sin ti rang chewa lalpa chu ni tinin polang chatuanin chuta chuan leya in omlaya in thil twar ang lungai na te damlo na te thi na te in twar to lawang thil hlui te chu aral ta si a tuna hian Abraham ate Isaac ate Jacob ate le zol nei te le pathian in swal lakata hruai chwa zong te hne na chuan in kaldon ani an ni chu tuna hian nuam takin an om der mai ani an ti a tin Christian le beiseya chuan chu hmun thiang lima chuan enge kan ti ang an ti a an ni chuan in mang an thin na zonga te thlamuan na in nei to anga in lungai thin na zonga te chuan lom na in nei anga lalpa ta na in twar na le mi tuitla chunga in rong trai thin na ra chu in seng to ang rangkachak lal lukhumin khumanga mi thiang lima mel chu in mu fawanga a om dan pa ngai ang chia chu in mu ang ti sa chak lo na awanga har sa ti tak chunga arongin bol sak trok thina fakin lim tak le lom takin in om to ang a melin mu le a o in riat theya wangin in lom em bokang in thiante in ma a local to tinen in lomanga in nuwa local tinen po in lomang puan ro pui takin sin huna chuan a hne na in kalve anga tin ro rel na lal thut pha a thut huna chuan akianga in thu ve ang thil ti swal tu te ro rel sak huna chuan akianga in om ve anga a mel ma le in mel ma an ni awangin tin to rodri ne na alo kir le huna chuan a hne na in kir le ve anga chatwa ni na hne na in om to ang an ti a chuti chuan kong khar chun lo hnai ta hle a chuta chuan van mi te chuan ma ni muak turin an lo chuaka chu mi te hne na chuan an kalpui van tir ko te chuan
hemi te hi khovelan omlaya kan lalpa mangaya aming thiang limawanga engkim kalsanan ni ani chuan an ma ni muak tur hian min tir chhuaka chuti chuan lom taka an tlan tu hmelan hmu theinan kan ron hruai ani an ti a chu vele chuan van mi te chu beram no nu pui nei na ruai the tura som te chu an enga thole ti in an au ta chiam maya tin chuti lai chuan lalpa to toro tham tu te chu puan eng taksinin an lo chhuaka moi tak mai le ring tak mai in van thang khok rum khopin to toro chun han hama tin to toro tham tu te chuan Christian le be se chu chi bayan boka an lo lom em maya to toro tum chung le na sataka a vinan lo loma tin chutia an ti zo chuan an din hwala then khatan malaman kala then khatan ding lama then khatan vei lama then khatin an hnung laman chom boka chuti chuan to torot moi taka ham chungin an kalta a van chop hialin an ma ni muak chuan an lo thoki moti olani chuti chuan an zawai chuan an kaltlang ta a an kalpa chuan to toro tham tu ti chuan Christian le be se ya chu an lo lom na sat zia en tir nan an ha man ham maya chuti chuan an ni pani chu van tir ko te ole to toro ri moi tak tak an ria ta wang chuan van an thlen ma pang chuan vana om ang mai in anin ria a chuta tang chuan khwa chu an murenga an ma ni lom na tura dar an vuak te po chu an ria a nima sela thil dang zong ai ma in chutianga an thian ti nen chatuana chumi hmuna an om tur chu an lom na berani o tu ka in nge an lom na ro pui zia chu soi fia theyang le tu in nge ziak po ziak fia thia mang chutiang chuan kong khar chu an han thleng ta ni tin kong khar chu an han thlen chuan kong khar chunga chuan rang ka chakin hetiang hian moi takin zia ka lo oma athu pek zom tu te chu an enga thole nun na thing chunga chuan thuan nei do na wang le kongka a chuan khwa a an lo thei do na wangin ti in chuti chuan kamu manga chuan van tir ko te chuan kong khara chuan an han lo tirin ka mu a tin chuta an han lo chuan an chung lama tang chuan mo sia te enoka te elija te le midang te nan lo ena chumi te hne na chuan heng van ram zong mi te hi boral na khwa tangin lalpa mangai na muturin an lo kalani hi an ti a tin Christian le be se ya chuan an chwa tir la ya kong khara an lo thei na tur le kha an kin kha chumi te hne na chuan an han pe a tin an ni chuan lal hne na an va pe a tin lal chuan lo chiara a chiar zo chuan chumi te chu khoya nge an om atia tin ava pe tu te chuan kong khar pon lama so nan ding an ti a chuti chuan lal chuan kong khar hun thu a peta a tu po mi fel thu dik zom tu te chu an lot theye ati a chuti chuan kamu manga chuan Christian le be se ya chu lot ta in ka mu a tin an lu vele chuan an lo dang lam ta a puan moi tak le rang ka chak anga eng an sin ta a tin ting tang le lal lukhum kenga an ma ni ron pek tu malo muak tu te pon om boka chung ting tang te chu an ma ni choi moi na na ni a lal lukhum te chu an lo ngai hlut le ro pui zia en tir na tur ani tin kamu manga chuan chumi khwa adar zong chu lo ma wangin an vole ta chua in ka hria a tin an hne na chuan kalal pa lom na a chuan lot ro an ti a tin an ni po in lal thut pha thu ale beram no hne na chuan mal som na te choi moi na te ro pui na te ro rel na te chatuanin omro se ti hi ring takin sa in ka sheboka tin kong khar chu an lu na turan hon lai chuan an lut chu ka han en zuya khwa chu amaka makin ni ang main a eng sut maya ko thler zong po chu rang ka chaka luan vekani chuta chuan mi tam tak lallukhum khuma tum kaw kengin rang ka chak ting tang tinen fakna hla satur dur mai hian ka han mu a tin an zinga chuan thanei te po tam takan oma chung ho chuan chatlak lovin lalpa chu athiang hlime ti in an awan aw maya tin chumi zo a chuan kong khar chu an han khar le ta a keipo chuan chumi ka han mu zet chuan an zinga tel ve chu ka chak em maya
tin chutia ka thlir reng lai chuan ka hnung lam chu ka han le hoya lui ka ma fing lova local chu ka han hmua nima selani chuan chumi lui kai chu Christian le beisaya harsa anti chan ve po in harsa ti ve lova akai ta thuai maya chuta chuan longkar tu pakhat beisei bowa oma chumi chuan a longin a hruai kai ta maya tin ama mi te ang bok khan tlang chu lo lon chho ve a nima selama chawin a lo chowa hruai tu le lo muak tu po pakhat ma nei lo tin kong khara han thlen chuan a chunga ziak chu han chiara tin an lo hon sak thuai ringin a han ki ka nima sela kong khar veng tu te chuan khoi atanga local nge ini enge ke ni nei an lo ti a tin ani chuan lalpa mit hmuah chuan kan ein kan ina kan ko thlera te po azir tir thin atingot maya tin anni chuan lalpa hne na lu theina tur le kha an han dila ani chuan a ipte chu han zonga a mutalawa anni chuan i nei lo mo an tia an zota nima selani chuan kam khat ma ina chang lawa chuti chuan lal chun vashila nima sela awa chuak do lawa Christian le beisaya hruai to vantir ko tikha akut le ke phwara kalbo pui turin thu apita zoka chuti chuan anni chuan an phwara tlang panga kong khara chuan an hruai lota chuta chuan an da ta a chuti chuan boral na khwa ang bokin van ramatang po chuan hrem hun kal na kong alo om ti ka hreta a chuti chuan ka han thang hara kamumanga lo ni reng maya atop ta